vau thla ni som panga ni lai ni ani a tun trum chu Indona chung ril tak tak kan lu chil don lova Russia le US in ngur thar chungchang Russia Su-27 le US MQ-9 Reaper in machon dante chumi ina boruak asiam zui dante kan ngai thladona Indona in epna boruak tang tak au mek laya thil thleng ani awang hian he thil thleng hian ngai vena hloa helam ngai ven tu te le Indona lam ngai ven tu te ti ber ani le ta mek ani kan thu soi tura chian le zual nan he thil thlenga in rol pani MQ-9 le Su-27 Interceptor te hi enge anni kan soi masadona ni MQ-9 Reaper drone hi enge ani chia MQ-9 Reaper drone hi US Air Force enkol khaltu omlo thlona leilama tanga thunun chi ni in ral thuam hlo om tak phura ral bei thei mun hlataka te kwal thei ani leilama ground control station anti a chuta tanga vil ania GPS satellite manga thunun ni in ral rama mission len chuaka thalfang thla missile tir chuak tur po in leilama tanga thunun vekani a leilama team 10 an vil rengani ground control station le satellite man ruate akengtela he drone hian fit somruk paruka sei wingspan anei bok Iraq le Afghanistan in dolai khan surveillance le air attack atan manani fowa Reaper hi ral thuam kenginemo ral thuam tello po in en thlak le en thli thlai na thonan man thin ani a kumin sang ni somni pathum kumtir khan Afghanistan Al-Qaeda commander chu Reaper mangin tha alo ni to a Iran Revolutionary Guard Corps commander Salamani po Reaper manga ka hlumani azungbuna tangina ma ani ti hriat thei chawani kha chutiang khopa be pui thlak le operation big nei tura man ro chang kang le ral thuam tha ani he Reaper hi tunlai khovel military drone zinga chuan ral hrat berle mel malam tana torhlel berte zinga mi ani laser guided missile anti eng zung manga khalkoi chi missile pariat thleng a phur thaya heng missile zinga hian hellfire missile rem hun thlok thayan ti mai khopa chiat na thlen theile ral thuam hlo dang te po atela darkar somni pali vel zet van boruak a thlok kwal thain melma ave kwala achuya ati boral thin he drone sei zong hi metar som pakhat afita zong chuan fit som thum paruk velani a achan zong chu metar thum point paruk chu fit som pani velani ari zong keji sing khat sang ni zani ni in pauna zong chuan paun sang ni zakwa velani kem som panga thlenga sanga a thlok theya chu fit zong chuan fit singa chuang ti na ni chu kem sang ni zanga vel nautical mel sa zong chuan mel sang khat zali vela hla ara la do theya hei hi atui bom khata fuel thunin nani Reapers operation team anti nichena kan soitak leilama lo thunun tu pol team a hian mi pathum anom tlang poya pilot ni in ani hian drone a khalkal bera tin sensor enkol tu omle a chu ba ka ral thuam thunun tura mo phurna nei enlisted air crew member omboka ani hian ral thuam ka chuale ral thuam thlok chuak tai na target a fu theinan laser guided alo vil thin bokani kumsang ni pasari atanga mantran Reaper hian US Air Force a Predator drone te jok te chu aron thlaka Reaper pakhat siam nan hian US dollar makdadoi somthum pani velan sengral United States, France, Italy, Morocco le Netherlands te Spain le United Kingdom ten Reaper hi an mangmekani Reaper nen han in musakhi rap Russian Su-27 hi tlem han soi vele ila USSR hun lai sang khazakwa somriat panga kumsom thum pariat vel kalta atang khan he Su-27 hi man chanani a 4th gen ni in US thlona zinga chuan F-15 Eagle le F-4 Tomcat tenen anin dor tok velanga yani engine pani nei ni in mi pakhat khalchi ani a indo thlona theina fam kim nei multi-role fighter jet ni in fit somsari pakhat le inchi soma sei ni in awang lam athane na te in fit somli pariat le inchi thumani fit som pakwa le inchinga asang ani a aruak ri zong keji sing khat sang ru zathum somriat ni in fuel hi keji sang kwa zali athun thaya
darkar khata KM sang ni zanga ina thlok thaya KM sang thum zanga som thum thleng ra la do thaya service ceiling anti van sang van boruak a in vor san thei zong fit sing ruk sang ni ani second khata meter zathuma sang a in vor chho man Su 27 hian silai lian 30mm round Grazev Shipunov GHS 30 otokenon anti chu round za somnga phu chuak thaya pai a hot point anti ral thuam paina pon lama hian hun so manaya pailon so ma thiata chumi bel khom chu keji sangli zali som thum velani roketa pai jinga S4 KOM te S13 ti S25 OMF PU1 ti te missile pai jinga hian R27 hi paruka paya air to air missile jinga R73 i paruka pai thei boka bom thlak chi pai jinga hian FFB 500 general purpose bom te RBK 250 cluster bomb RBK 500 cluster bomb te po pai tel thei indo thlona hlo ompa ngai takani mase tunlai khovel indo thlona tha inel na kara chuana chungnung polami ani phachi to lova a aya thara sia hian su 30 te su 35 te anei nual to a kan soi thui lawang ole kan thu sei tum taka han lut ta ila indo buaya an buai mup lain Russia le Ukraine te Ukraine kho chak lam bakmut le a che vela anin be mup lain a che vel buaina hirin ai na ril zoka a chan chu kan riat angin Russia versus NATO ani wangani Black Sea area van boruaka chuan US drone ni chena kan soitak MQ9 Reaper chu aron tei kwal ve reng chu ni in Russia Su 27 nen hian an tual thu achia ti ila kan soi sualom love Russia soidan le US lam soidan kan ngai thlakop dona ngai thlatu ten ngai dan kan lo siam to mai don nia US drone te hian Russia bula ti tur pakhat man nei lo Russian ambassador Moscow chuan thole nia Black Sea American drone chesual chu an enghel hle tia soya Washington State Department ina Russia palayan ko hnuwa Russian ram palai ambassador Anatoly Antonov chuan American drone hian Russia thommol hrul boruaka engmarun ti turan nei lo ati hmia mai Antonov hian Assistant Secretary of State for European and Eurasian Affairs Karen Donfried amhua drone jet sual chan hi kantana himlo takle dan pa ngai ang nilo mi huan chunga ron lut ani ati kanlung oilo ati meeting zo Antonov chuan he thil thleng hi provocation a kan ngai ani miram boruaka dan lowaron luna anga kan ngai US drone thlona le lungte chuan Russia ramri nei lutuka engmaron ti turan nei lo ati US media emo Pentagon emo hian engkin nge an cha nang ti hi an ngei to nga yem chutiang ang Russia drone chu New York emo San Francisco emo bula lo lang ta se US hian engkin nge angayang ti in zona azot let Antonov chuan ngai dan asoi hi mimal ngai dan ani thu asoya US le Russia hian an thil ti dana an film khur hle angai Europe kho chak lam din mun thlirin film khur taka che tanga yani ati US sipaita soidanin tholeni jing khan Russian Su 27 interceptor panni chu MQ9 Reaper drone bula hlom takin an ron thloka Reaper drone a hian fuel an ron the thlona atangin fuel an ron ti chuak hei hian drone propeller pakhate ti chia a propeller chu drone thlavir an soina ni hei wang hian UAV hi atlata ni in an soya US Army te chuan drone hi international waters chung zona remnalan tirnan en thli thlai na thok surveillance mission tilai ni in an soi an drone tlak chana US chuan Russian pua Russian Defense Ministry chuan UAV hian maneuver na sa takin nati chumi omzia chu van boruak alim kwal na sa athlok kwala atei kwala aleu kwal vakani chumi nuwa hetiang chiat na hi atok ta ani Su 27 interceptor te chu UAV tlak chan nen anin zom lo ti an soi ve thung Russia Defense Ministry chuan US hian kum khat chuang zet Russia ramri bula drone le surveillance plane aron thlo tir to a Ukraine sarkar hena intelligence le targeting information an pe a ral thuam le sumte nen Ukraine a support a chutiang zong ati hnuwa indona hian atel lo thuala soifanani ati
he thil thlen na mun dik tak hi sarkar pahnih te hian an soi lova Russia media te chuan ri par omna hnung ber chu Crimea longchol mun Sevastopol atanga chim thlang lam kilometer somruk vela hla ani tian puanga Black Sea kuam boruak chung ani chu Black Sea chunga Russian jet le American drone in sudwangin US an lom lo White House chuan Russia chu jet dan abula ron thlok ngai chang lawa boruak a sapatal chiam maneuver unsafe le reckless anti awangin adema hei wang hian US chuan Black Sea chunga a drone a chan pha ani anti US military European command chuan thu chhuah siamin thole ni khan Russian Su-27 interceptor jet pahnih chuan MQ-9 Reaper drone propeller a su emo akap emo ni in alang hei wang hian international waters a atlata ani anti Black Sea hi Russia le Ukraine ram ri ani a nikum February ni somni palia Russia in a thren om rama beya tangkhan Indona area chunga ala omani US sipai te chuan thole ni jingdar sarile minute thuma thlona pahnih anin sutma khan Su-27 pahnih chuan fuel an pai chuaka heti lai hian MQ-9 ma an thlok tian soya hei hi reckless environmentally unsound le unprofessional ti in poisak nei lo fiam khur lo environmental zong po athil thalo tak zeilo lak lo tak thil ti ani anti US lam thu chua chuan Russia air crew te che dan hi a hlom hle a ankal dan tur le om dan tur chhut diklovin tumlo takin thila thleng thei reng ani an che dan a hlom hle ani anti Russia Ministry of Defense chuan Russian fighter jet le drone hian inzomna an nei ti chu an hniala thole nit lai khan drone unmanned aerial vehicle UAV chu thunun hlei thei lo khopin na thloka hetianga boruaka asapatal nu sharp maneuvering lai hian tuya atlata ni in an soi ve thung Russia media thren khat chuan US drone hi Crimea bul Black Sea chunga aron thloka Ukraine be pui thlak na kalpui mek area ni in Russia in off limits apuan mun chu aron lu chila hei wang hian an sipai te chuan an lo dananga yani anti Russian fighter te hian on board ral thuam an pai an hmang lova UAV nen in kai hnoina an nei lo him takin an home airfield a an kir le ani ti in Russia Defense Ministry chuan an soi White House National Security Council thupuang tu John Kirby chuan President Joe Biden chu he thil thleng chungchang hi hriat tir ani thu a soi he thil thleng hi thil mak takani lo Black Sea chunga US thlona Russia thlona in lo dang ani amak loveti in Kirby chuan thu thar the dar tu te hril mase he thil thleng hi thil him takani lo siate professional lo taka chetna ni awangin andem hle tia soya ti palpo lo ni se an film khur lo hul hualani anche profile lo tak zetani ti in Kirby chuan a soya kan thloma in Russian honen engemozat check-in kan na yangai lo international airspace ani a chuta chuan kan thlok mai ani ati heti lai hian US Department of State thupuang tu Ned Price chuan he thil thleng chungchanga hian US sarkar chuan Russia ambassador ka udon ti soya hei hi international law bo chiat na chiang takani thuwa soi US thlona tlak chan hi kan chianga kan lom lo hle ti in Price chuan thu thar the dar tu te hrila Moscow US ambassador chuan Russia Ministry of Foreign Affairs nena khole nget taka he thil thleng a thlen thuwa soi bok top NATO General Christopher Cavoli point he thil thleng chungchang hi NATO tangrual ramte po a hriat tir to ni in official pakhat chuan Reuters news agency a hril ve bok Moscow hian kumsang ni sompalia Russia in dan lawa Ukraine atanga alak lu Crimean Peninsula bula US intelligence thlona te ron te equal thin chuan enghel thuan lo sei photo a thole nia thil thleng hi Ukraine chaklam bakmut khopui indona na sa tak thlen mek lai front line a Russia sipai ten ma an son mek lai a thil thleng ani Australia chuan Russia che dan chu an ron soi sela US drone tlak chan chui chu angai tian soi Australia Defense Minister chuan US drone chu Black Sea atlak nuwa Russia chu rules anga kal lo le dan bo chia ani ati heta hian thil chiang tak chu Russian pilot te hi professional taken an chelova
Hi wang hian he drone hi atlata ani ti in Defence Minister le tuna Australian Prime Minister Nachel Mek Richard Marles chuan news conference a soya. Russia hian in soifiana tur tam taka nei ani ati. UK Defence Secretary chuan Russia chu international airspace za turin angen. United Kingdom Defence Secretary Ben Wallace chuan US ron tran ngal vatin US sipai drone chu Russian fighter jet 10 an lo danga. Black Sea atla a Moscow hian international airspace za ro se ati. He thil thenga hian apoimo ber chu party zongzongin. Party ati hi he buaina in rol zongzonga soina ni. Chung ta chuan international airspace an za nga yani. Russian ho chu tiang rules za turin kan nge na ni ti in Wallace chuan Tokyo atlo na Reuters News Agency a hril. Russia ambassador chuan US drone 10 Kiev tana intelligence an khon khom thua soi. US Russian ambassador Anatoly Antonov chuan US drone tla chu a transponder thlona thlok khret theina tur switch off a thlok ani thu soin tumreng wanga Russian jet ti boile an boruak a ron chekwal ni inapu. Kan ramri nei taka United States sipai te thil ti pom thei ngai lo tur chu kan mule ta a. Hei hi enghel tham takani. Hetiang ang drone in thlak na thok le mel ma bei thei missile phur thei. Drone reconnaissance le airstrike drone te man na mission hi kan hrechiang hle ani. Helaya hian ti turan nei lo ti in US Russian ambassador chuan soi. He biala US drone te hian intelligence an khon kwala. An nuwa Kiev sarkar chuan kan sipai te le ramri beina na mangle ani ati. Hemi ma hian Antonov chuan US tuipui kama Russian drone athlok ani chuan US in engthin nge anga yang ti zona lo zo to boka. Mania China balloon lian tak chu US boruak van sang tak fit sing rukvela sanga athloka. US chuan an thlona thaber F-22 Raptor mangin an kap thlami ani kha. He United States drone hian puak thei thil missile keji sang khat zasaria phur thaya. He drone hian boma phur thei boka. Chutiang ang chia Russia drone chu San Francisco emo New York emo nei taka I muani chuan United States in engtin nge a chanang ti in tholeni khan thu thar the dar tu te hril. US le nei to ramdang te hian kum khat chung jet chu Russian airspace pona spy mission an thlotir to a. Ukraine hena intelligence le information an pe a. Chuti rualin buaina hian direct anin rol lo thuan soibokani ti in US Russian ambassador chuan a soi enge vedan le. Khoya nge hetiang hi thlen. US le Russia emo chuan official in he thil thleng chung changa hian athlen na hun chiang tak coordinates engman pelova. American te chuan drone hi Black Sea chunga international airspace chunga athlok ni inan soya. Russian ho chuan drone hi special military operation atana ruaman restricted airspace chunga athlok ti an soi ve thung. Thlatam takkal ta khan mi zongzong hne na dik taka hria ti ran ni. Indona area boruak aron thlok lut reng nungdamin an chuak to lawang anti. Russia media thu thang fin fialawa chuan drone omna hi Crimea longcholna Sevastopol atanga chim thlang lam kilometer somruk vela hla ni in an soya. Russia media te thu kho chang han puan chun zom le lokila. Engwangin nge drone aron lu. Kumsang hi somni pani February thla a Ukraine buaina a chua nuwa. US le nei to chuan Baltic le Black Sea te Russia an vilna chu anti-zual sova. Washington chuan Kiev na Russia sipai te beithena tura thuron thuruk intelligence le information mamo apek ku anem het photo bokani. Chutiang bokin ral thuam man ro le sum mangin an puya. Chutiang zongzong anti nuwa US chu Indona hian antel lo ni in anin soile daya. Tholeni khan US Strategic Command a nuclear mang thei B-52 bomber chu St. Petersburg lampanin a thloka. Cruise missile na ka fu phaka thlendona chawain herle ani ti in Russian media te chuan an puang. Drone tlata chu engtin nge omtak zel. Pentagon chuan drone atang hian engthil ma Russia in alala chuak lo tia soya. Mase US reporter te hena erro thu chiang zok a pedon lo tia soi. Hemi chungchanga hian Moscow hian official in engma la soi lova. Mase social media a open source researcher te soidanin Russian Navy te chuan search and rescue operation an nei nuwa.
drone ke them engemaw zat an la chuak thei ni in an soya hei hi US le NATO ina P8A Poseidon en thlak thlo na le G550 surveillance plane atanga van sang atanga an hmu dan ani ole kha tun tuma tan chuan ni phot mai se in ngei dan te han tar lang ve te ule